oleh tu kin jing November ni somni pakhat jing kar hian darlak GSA OB natlang nei nia mania executive natlang nei ni to boka headline field chung hianin motor tlan nu phal anilawa chu October thatop lam October ni somni pariat ni somni pakwa vel khan darlak GSA te hian thu chuan lo nei to a chu November ni som pali changchon tlan phal ni don lo ti kha thu chuan lo nei to ni ti chuan in then khat chuan ang zom thaviau maya chu ti ro le ro chuan in zom tum lem lo kan tiang chu ka tiang kha no ma motor tlan lu lo na na kong block na na thing n kham te kha lo da sona tiang chuan tan lut lui ani oma darlak GSA ten lom lo hle mai ni chung thua chuan heng hi khotlang tan pe kania kan feel hi kan thetheuanga hun rei tak chung apa nga anga kalpui ani theidon lova feel pui tingang khan kan mang theidon lova ti hriat vekania chumi ni wang chuanin feel sira te hian nakina chuanin kan thalai thaza zualten in fiam nan anla zu mang dona ti khathil chiang rengania tin a sim thua hei tu na po hun rei lo te chung motor in tlan nan an hmanga nakin zela chuanin in khap kha har to don ni tun hnai ka in khap po hianin hei chul ti lo te zom tum lem lo te kan om hal der maya van tlang kong e moti zui mai tur kha kan om tran der to a chu wang chuanin hetlaya tlanut lo puwa kong dang om sa man the reng ani wang khanin dalak GSA chuanin feel chunga tlan nu hi rem ati to lowa chung chu khop mi pui zong te ti mai tiang tan vekania zom theu turin an ngen ani ti kha chetlang ila thome